Chibai ule, Maingral te channel rawn tlawhtu zawng zawng te channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. He channel ah hian thawnthu ngaihnawm tak tak te ngaihthlak theih tura chhawp chhuah thin a ni a. I ngainat zawng a nih chuan khawngaihin channel hi min lo tlawh sak a, min lo subscribe sak ve ngei turin ka rawn ngen che a. Like, share, comment lamah te pawh khan theihtawp min lo chhuah sak ve zel dawn nia. Zainah hian short story ka rawn dah dawn a, a tir atanga a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak turin a hmasain ka rawn ngen cheu a ni e. Ka neih chhun ziaktu Maing Ralte ka hma tak ka pasal ka thawnthu ngaihthlak mek a, a changtupa pianzia leh hmel a inanna reng reng nei lo a rawn din thut chuan phawk zet hian ka en a. Kut zai zir hian ka beng a kawk a, a hmelah chuan ninna a lang chiang viau. Rang tak hian ka thil ngaihthlakna ka beng a ka vuah ka la thla nghal thuai. Enge a, ka hmun phiah lai tawp san hian ka ti nghal a, min chhan hmain towel huh kha khumah kalsan tawh suh pak ang reng tak hian ka ti leh hlak a, a ner nawk. I beng hnawh tawh suh ka ti ni lawm ni, biak hre thei reng reng lo zel mai. Ka nin zawng tak a ni. Bak ve tuk hian a ti ve thung. Nia, a sawi zing lutuk. A sawi zat ka hre seng tawh lo zawk ang. I kal daih tawh emaw ka tia lo mawle hawisawn pah hian ka ti a. Ka hmun phiah lai ka phiah chhunzawm leh nghal a. Ka charger khawiah nge a tih chuan ka hre nang, i dahna awm ang chu ka tihsan mai a. Awm se ka zawng nang mawle aw, i dah tha leh tawh ami a ti leh a. Chhan pawh chhang lo hian hmun phiah kengin room lam ka pan a, room ka va luh rualin khum bul lawka thil eng eng emaw dahna atana kan hun cabinet lian vak lo chungah a charger ka va hmu nghal a, thinrim tak hian ka la a, kan pa room chhunga rawn lut mek chu enin, Hei hi hmu lo a maw? I mitit zawng lo tihna mi ka lo ti nghal hlar mai a, khumah charger ka vawm thla a. E, i va hmuh awlsam leh si ve a, khawiah ngei hmuh a, nui deuh chung hian a ti a. Ka sawi peih lo ve, engmah zawng hmu thei reng reng lo mai. In pa fa hian eng pawh zawng ula ka tel ve zel a ngai ringawt mai. Bia, Khumah towel huh dah suh ka tih zawh chiah che kha, ka ti nghal deuh vak a. E, ni tak, tih pah hian rang vut hian khuma towel huh a vawm thlak zawh chiah a la leh nghal a. Veranda thlang, kan room tukverh atanga car chhuah mai theiah chuan a chhuk thlak pui a. A thil zawn a hmu lo ho lutuk la phun pui bawrh bawrh chung hian room atangin ka chhuak a, a tih fo danin min chhang zui tawh lo. Hna kal tura a chhuah ve leh TV ah YouTube ka connect te te a, kawngkhar chhung lamah ka kalh sauh sauh a, thawnthu ngaithla pahin inchhung ka tifai a, washing machine ah thawmhnaw ka su pah bawk. Inchhung ka tih fel fai zawh ve leh ka insuk ka tleuh leh a, ka zar zawh chuan sana ka en a, dar 12 a lo hnai thuak tawh. Hmanhmawh takin ka thawmhnaw hak pawh thlak lem lovin ka sam ka tuai mam thuak thuak a. Kan fapa naupang ber hruai turin hmanhmawh takin ka chhuak nghal a. An school ka thlen chuan nau hruai ve tur dang pawh an lo thleng ve tawh a. Nitin inhmu kan ni hlawm bawk a, innel takin kan inbe thei vek tawh. Kan veng atanga kal ve pawh an awm bawk. Rei pawh kan thut hmain an rawn bang a. Ka fapa a rawn chhuah chuan mipa naupang awm mai mai ngai lo tih takah a rawn tlan nal nal a, mi rawn bawh pawp mai a. A kum phu lo a lian leh aa buang mai a ni a. Hetiang a tih hi a chin avangin lo inrin deuh ran ran zel a ngai. In kan thlen ve leh, A nu, ka rin a ṭam a ti nghal a. A tiffin pai a ei zo vek ziah chungin in kan thlen hi chuan a rin a ṭam em em zel tho. Thau ang reng tak a ni nain a la overweight lem lo bawk a, chuti takin ei tur kan la control lo. Veranda thlang lama ka zuk chhuak chu kan pain a towel hman huh a pho ve ngei emaw ka tih kha a lo bang tawm tawp tih ka zuk hmu a. A va han mak, han pho ve mai awm alawm mawle ti hlak hlak chungin ka zar pharh a. Room ah lutin a uniform awm darh nuai mai suk turin balbawmah ka dah a. A pheikhawk pheikhawk bawma dah luh ka tum chuan kan pa slipper pheikhawk bawm bul chiah lo awm ka hmu nghal a. Pheikhawk bawm ni lovin pheikhawk bawm bul chiah hi pheikhawk dahna tur emaw a ti ni ber hian ka hre tawh. Thinrim taka hauh chang pawh ka ngah a ti hian a dah zel tho. Ka fapa eitur ka siam zawhah ka eitir nghal a. Phone a lo khawih leh ta, I vat vat rawh, homework tih tur i ngah lutuk, a lehkhabu keu mawlh mawlh pah hian ka ti a, ka sawi hrehawm pawh hian a awm lo. A thil ei leh a phone enah bak a rilru pe eih lo. Vin ang reng taka ka biak takah chuan rang deuh mai hian a ei zo a. A ei zawh veleh a plate ruak thleng silna a va dah ve ngei a. A ri deuh thuaiah chuan rang tak hian ka va en a, no a lo thlauh keh chu niin. Fate vin loh tur tih te hi chu e, rilru a awm hman tawh lo hrim hrim. A ti keh leh ta. Engvangin nge phone en chung khan i chet vel a, ka vaw dawn che maw ni le ti hmawk hmawk pah hian ka pan phei a. Chhuata no keh darh nuai mai chu a rah hlauin ka pawm sawn nawlh a, sitting room thutthleng a nghah chawrh pah hian Tikhan che miah lovin lo thu ang che. Fimkhur nachang reng reng hre lo mai ka ti a. A phone ken ka laksak zui nghal bawk. Phone hi min dil lovin lo khawih tawh ngai reng reng suh. Ka hlap pup tawng che ka ti leh khar khar. A thil tih keh ka thenfai zawh veleh a zir tur ka chhawp sak a. Naupang tih takah tun lawka ka hrawk vak vakna kha hre leh tawh lo hian homework ti peih lovin ha ti tau kual a. A tawp a tawpah chuan tawngkam thain ha daih leh tawh lo. Kan invin a, kan invaw lek lek chu a ni leh ta mai. Homework a tih zawh veleh TV a on nghal a, insuk sengin ka thep fel a. Mipa naupang a zawng a harh ber bawl tih takah TV en that hle hle a awm lo. Ball a pet pah a, inchhung a zau vak bawk si lo. A chang leh min rawn pet per thul. Pet tawh suh. TV kha en tha hle hle rawh ka tih chuan reilo te chu a thu ve mai a. Mahse, awm hle hle hi a talent dawn a ni hlawl lo ve. A ute pahnih school an rawn bang a, anni hi chu school bus a rawn haw thin an nih avangin hruai an ngai lem lo. Nu, ka ril a ṭam lutuk, a upa berin a tih chuan a nau pawhin, Keipawh ṭam, kan tiffin kha a tui lo. Alu chawp chu min pai tir tawh suh, a lo ti a. Buai reng reng a siam sak nak a lai a, chutia lo tih chu ka lawm lo nasa mai a. Enge tui lohna? Ni dangah pawh i pai ziah lawm. Engmah siam thei der si lo, sawi zel zet zet zel mai tih pahin a tiffin a rawn ken phei chu ka lo laksak a. Kan hawn chuan eng tham mah a lo ei lo tak tak a. A u zawk tiffin ka hawng leh a, ani chuan a chanve vel a lo ei a. Ni dangah lem an duh thei viau si. Ka siam fuh vak lo a nih ringin ka tem chhin a, a lo al em em mai chu niin ka hau deuh ngawt kha ka inthiam lo nghal chu ni leh mai. A al lutuk a ka ei thei lo, u berin a rawn ti a. Chi ka al nawn a nih dawn hi ka ti mai a, kan pa khan office lamah a pai ve leh nghal a, chi ei tlem tak a ni a, a ei lo chiang khawp ang le. A nei tur ka siam sak nghal thuai thuai a, a nei zawh ve leh homework ka tih tir zui leh a, eirawng ka bawl pah bawk. A u ber hi chu hmeichhia tih takah kum riat chauh a la ni nain a fel ang reng a, lehkha zir tura tih vak ngai lovin mahniin thahnem ngaihna chang a hria a, a naute pahnih erawh chu vil deuh chawt an la ngai. Mipa ve ve leh harh em em mai an ni a, a khat tawkin an inti tap a, thil ho mai mai an inchuh a, Thil tihchhiat an nei reng mai bawk. Inchhung chet leh thu chhe rem reng reng hian nitin hun ka hmang a, zingkar atangin buai reng rengin ka awm a. An vaiah an chhuah ve leh inchhung an tihhnawk thianfai leh insuhin ka buai a. An lo haw atanga reilo teah an tihnawk leh nghal vek a, eirawngbawl a lo hun chho leh nghal mai zel bawk si nen. Thawk lakna hun hi a awm meuh lo thin a, zaidam sen pawh hi a ni thin lo. Kan inneih atanga kum khatna inhrang changin kan chhuak a, pasal ka neih hma chuan private school ah ka inhlawh ve lawp lawp thin a, mahse kan inneih hnu lawkah ka rai tak mai avangin kan pa in chawl turin min ti a, ka naupai ka hrisel lo chho nen chawlh duh loh tlat theih pawh a ni lo. Kan fate hi a upa ber kum riat niin a te ber kum li a ni a. Chhang chhe ve tak kan ni. In luah man leh ei leh in bakah an school fee zawng zawng nen kan pa hlawh atang vek a pek a ngaih vangin sum kan ren em em a. A ni lah hna sang tak thawk a nih bik loh chu thuhran a nghet lo a la nih avangin a hlawh a tam hran lo va. Kan khawsakna tur pawh kan indaih mang loh laiin a khat tawkin kan pa chhungte lamin duh an rawn nei awl lo va. Kan pa hi nu leh pa zah chi nia. Unau zinga upa ber leh a hminga sorkar hnathawk awm chhun a nih avangin in hrang kan chan hnuah an thil mamawh an rawn sawi chu tihsak tum em em tawp a nih avangin kan chhungkaw tana a buaithlak chang a tam thin. Eng emaw chang chuan lawm loh tum ka nei lo thei bik lo va, ka mo chhung khan langsar si lovin ka nu leh kan pate farnu pakhat nen neuh neuh kan nei a. Tun hnuah erawh pasal chhungte mil loh nih ka duh loh em avangin lawm lo chung pawhin ngawih ka chuh ve thin a. Chhungkua kan harsat zual lai taka pawisa puk min rawn dil chang erawh chuan ngawih harsa ka ti fo. An pawisa puk lah min pek leh aiin pek tak loh a tam zawk zel bawk. Keiin hna han zawng leh turin naupang han la te a, ka tan tih ngaihna a la awm rih si lo. Pawn lama hnathawk lo pawhin fa naupang te te pathum enkawl leh inchhung chet nen ka buai ve tawk a. Kan pa hian in a awm chan chuan min pui ve thin tho nain mipa na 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 chu hmeichhia angin inchhungah thil a ngaihtuah kim lem lo va. Kan fate sul hnuchhui ngai mai piah lamah amah pawh hi pa che fel thlip thlep lo chi a ni a, kei lah engkim mai a hmun taka dah thlap thlap duh chi ka ni si. A chapal thutthleng hnuaia a lo nawr luh ngawt vang te leh a inkhawm bag sitting room thutthleng a a dah vanga ka an hmuar hmuar chang tam tak a ni. Kan inluahna te hi kan pa chhungte an ni a, ram an nei zau a, kawmthlang huan pawh zau ang reng tak an nei a. Thlai puitling sa an dah bak chu engmah ran han vulh vel an ti ngai lem lo. Kan fate ber kum a tlin hma deuh atang khan vawk vulh nan ka dil a, an lo phal hlauh mai a. Tunah hian vawk pali kan vulh a, pakhat hi kan inchungte vawk kan vulh hlawh niin a bak pathum erawh chu kan ta a ni ve thung. A tirah kan pa in naute enkawl bakah a ute enkawl nen a tul lo em mai tiin rem a tih loh deuh vangin vawkte pawh Keimah chhungte lamin min lei sak a, naupang school admission tur tal pawh a lo tum ve theih takin tiin ka ti lui ve tlat a. Vawkte ber ka nu ten min lei sak thei vangin a phal lo bur hre niang min ngaihsan ve leh ta mai bawk a. Vanneih thlak takin kan fate an hrisel a, hritlang khawsi kan kai ve zeuh zeuh tih bak chu damdawi in luh ngai pawhin kan awm lo va. Kan ranvawlah lah rin ai taka kan tluan avangin tunah chuan min sawisel ngai ta lo. Mahse ka awm lo, a nih ngawt loh chuan chaw a pe ngai lo hrim hrim. Vawk in kilh that ngai a awm chang a, a lo kal ve zawk tih bak chu a ngaihven lo khawp mai. Ka buai lutuk, ka thin a rim te hian vawk vulh tawh lo mai rawh, inah pawh tih tur a tam nen buaina i insiam a nih hi, i phun phah reng ringawt mai a ti ve ziah a. Vawk kan hralhna atanga inchhung mamawh ka lo lei ve lam kha a rilru a awm eih lo. Kei lah in ka ti laklawh tawh a, bansan mai ka duh teuh si lo va. Dik tak chuan kan indan dawn khan nangni chu hlawh nei zawk in ni a, in mamawh, in inlei chawp thei an tih avangin inchhung bungrua phei chu thutthleng sei pakhat bak kan indan chhuahpui lo va. Tuna kan bungraw neih that ve te hi chu vawk ka hralhna atanga ka lei te leh keimah chhungte lamin min tihsak a ni hlawm a, kan pa hlawh atanga inchhung bungraw lei tur chuan a ngaihna a awm lo. Vawk chaw ka pe zo ina ka chho chu an lo inti tap leh pek a, hah nen ka ven nghal hlur mai a. Engati nge ka ti dek dek a, an thiam thu ve ve an sawi a, tunge thiam zawk hriat theih pawh ni lo. Bawl pet tawh lo ula ni mai, TV kha en tha hle hle rawh u. In bawl pet in eng eng emaw in ti chhia a, engkim hi lei ngai a nih hi, awm hle hle ula thil a chhe lo ni mai, Ka kut sil pah hian ka ti a, ka en peih bawk lo, ama duh hlir en a tum a, ka peih bik lo, kan milaiin a lo ti a. In in en chhuak dawn alawm, a thu hrimin i nau i ti tap reng ringawt mai ka tih chuan a upa berin, Nu, TV hi pahnih nei mai ila, i thawnthu ngaihthlakah pawh pahnih an neih thin kha a lo ti a, ka nui a za viau nain ka nui duh lo. A teuh lo lutuk. Unau ve si, in intibuai reng mai a, in sual hlawm em mai, ka la tlan bo san daih ang che u ka tih san a. I tlan bo chuan pasal dang i nei dawn tihna maw a ti leh a, chutiang ngaihtuahna chang a hria chu mak ka ti ang reng a. A pa chuan hria se, ka thawnthu ngaihthlak vangah puhin min khak ngeiin ka ring. Nupa inthenna lam hrim hrim hi chu fiamthu pawhin sawi a duh ngai lo. Aw, neihsan mai thei. Tlangval hausa deuh ka umsan mai thei cheu a nia ka ti leh mai a. Thawnthu a mi ang kha maw? Ani chuan a nu, min hruai ve daih la. An hausa thei si. School ah pawh motor mawi deuh deuhin min thlang a, a la ti ta. Kan thenawm nu a rawn luh avangin han chhan lehna hun a awm ta lo. Teraw lai atanga lehkhabu chhiar nasa tak mai ka ni a, tunah erawh chuan ka mit hian a tlin tawh loh bakah inchhungah ka buai em avangin chhiarna hun ka nei tawh mang lo va, YouTube lamah ngaihthlak theih turin han lo dah chhuak ve leh ta bawk nen ka ngaithla nasa ta. A tir lamah chuan mahni chhiar loh chu feel har ka ti thin a, an thluk dik lo nasa thin bawk nen. Mahse tunah chuan ka ngaithla nasa ta lutuk mah mah a, kan pa phei chuan ning tak a ni. Sawisel chang pawh a nei a, ka sim phah chuang lo nain a awm lai chuan ka ngaithla ta vak lo. A ziaktuten a changtupa chhe lo leh hausa tak mai an duhthusam an han ziak a, ka pasal nih lohna vek leh kan chhungkaw khawsak nena inmil lo khawpa hausa hlir an ni thin. Fiamthuin kan thiannu pakhatin, Pasal te kan sit rum rum mai dawn alawm, an hausak dan em em hi a lem lek lek a ti thin a, a nih hmel viauin ka hria. Kei chu thawnthu-ah leh zel chuan rethei deuh ka ngaithla peih lo, Hausa deuh deuh hlir ka duh ka ti mai zel thung. Kan pa office bang rawn haw thlen hnu lawkah ka inbual a, a awm loh hi chuan muangchang pawhin a inbual theih thin lo. Min ko tawk an awm reng a, a kha tawkin an inti tap bawk a, hmanhmawh taka inbual a ngai zel. Ka inbual zo ka va chhuak chu kan pa kawr ha lovin kekawr bul chauh ha hian a lo awm a, Enge khatei awm a, kawr ha ta che ka ti nghal a. A lum lutuk, a ti liam mai a. Aw, lum pawh ni se ha rawh. Mite pawn lo lut anga sin. Pa ber kawr ha lo a awm ringawt te chu a awm ang lo em mai. Pian nalh ber ang mai a, ka ti leh hmawk hmawk a. Ka pian a nalh alawm, min tihsan leh mai a. Dul kiar hi pian nalh an nih ngai ka hre lo ve, ha mai mai rawh ka tih chuan. I va nen awm e aw, min sawisel reng lo teh, ka inbual dawn. Ka towel hman huh khum bul lawka plastic chair te a ka dah chu lak pah hian a ti a. Sawisel i huat viau te chuan ka thil sawi awih ve mai thin la. Kawr ha lova awm pawh i ching dawk lak tawh a, a mawi lo tih tih pawhin i awm ziah mai. Towel dang hmang rawh, kha chu huh hnuang kha ti mah ila engah mah ngai lo. Chaw ei laiin kan pa in Vawiin chu ka alu tawp paih a al lutuk a, eng tham mah ka ei lo, a ti a. Naupang pahnihin an lo sawi ve vat a. I nu hi chu kel ang mai a ni, chi ngam leh lutuk, kan pain a ti fiam a, kan hlim zui ta phian. Thleng ka sil laiin kan pa phone a ri a, a biak danah ka nu, ama nu zawk a ni tih ka hre thei a. Room lama a luh phei tak avangin an inbe zui em ka hre lo. Veng khat a awm mah a ni ila, kan inhnaih vak lo avangin kan inlen pawh tam lutuk lo. Ka mau tirh khan eng emaw fuh lo deuh awm mah se in khat a cheng ho kan ni tawh lo bawk a. Mamawh an rawn ngah lutuk chang a, ka lungawi lo tih mai loh chu buaina dang engmah kan nei hran tawh lo. Thleng ka sil zawl tangin darkar khat vel a liam leh tawh ang tia kan pa chhang chiah Ruatpuia rawn kal a. Naupang ho in an lo lawm nghal laih laih a. Khawiah ngei ka la, mi rawn tlawh hrim hrim nge ka tih chuan Mama rawn hmuh lawk ka tum a, a ti mai a. Room ah awm in ka hria, Bawihte, i pa va ko rawh. A pate lo kal ti la ka tih chuan kan fate zinga a te ber a kar nghal nalh a. Room ah lo kal mai rawh ti a rawn ti lauh lauh va. Va lut mai rawh. Kar thar thawh tan zan a sermon hun a nia. A inbuatsaih aniang ka tih chuan Ruatpuia a lut phei zui ta nghal a. Unaua thil sawi dun tur a nei ni mai turah ka ngaih avangin a lo kal chhan tur ka ngaihven hur hran lo. Naupang ho exam a hnaih tawh avangin lehkha ka zirtir a, anmahni ai hian keimah hi ka tang zawk ta thin a. Naupang lah thahnem ngaihna chang la hre lutuk lo an ni bawk si nen kan invin deuh thak thak reng mai ni. Kan pa leh Ruatpuia an rawn inzui chhuak a. Thu tawh lovin Ruatpuia a haw zui nghal a, current a rawn awm loh hnu lawkah ruah tam zet mai a rawn sur zui leh ta bawk nen a hma vak tawh lo bawk a, naupang ho ka mut tir ta dial. Enge Ruatpuia khan a rawn ti a, naupang ho muthilh hnuah ka ti a. Bike lak a tum a, pawisa indaih lo deuh va a tih lai mekin a rawn dil che tihna mi ka lo ti hmanhmawh. Umm, a nih kha, tha tak hian a ti a. Scooty nei reng sia enge bike lei kher a tum a ka ti leh chu. Thanteiin class kal nan a mamawh ve niang. Ruatpuia lah nitin a ken chhuah a ngai ve bawk a. An hnathawhna a hnaih loh bakah an panghar thin deuh bawk a. Thantei kalpui thin kha an insawn a, an inbul hnaiah kal rualpui tur a nei tawh lo ni awm tak a ni. He lamah bus a rawn tlan tawh bawk si lo nen a buaithlak ve deuh aniang a ti leh mai a. Thantei a tih hi kan pa te unau zinga naupang ber niin MA a zir mek a, kan pa nen an inthlau ang reng viau. A pawisa mamawh zat ka zawh chuan sing thum tal ni thei se tia. Aman a lo inkhawl ve sa nen chuan down payment tur si nga vel a nei thei dawn a nih hmel a, ka sawipui phawt ang che ka lo tia a tih chuan a inthlahrung tih ka hai lo. Chutiang zat zat pek tur kan nei reng reng emaw ni ka ti nghat a. Dik tak chuan tunah hian kan account ah sing thum leh tlem bak kan nei lo. Chu pawh vawk hralhna atanga tlem ka dah leh a hlawh atanga thlatin cheng zanga lek leka kan khawl ve atanga tingkhawm a ni a. Emergency atan tak tak kan tih ve. Dam lohna thil a nih loh chuan khawi enah pawh kan en loh a nia. Hman theih tura pawisa kan ngaih chinah pawh a tel ngai lo. Khawih thiang lo ang deuha kan ngaih a ni ber awm e. A mamawhna sang ang reng a, hlawh lak hun lah a la hla deuh bawk si nen. Kan khawl sa hi sing hnih kan hman tir lawk mai dawn em ni? A hlawh lak hunah a theih ang angin a rawn rul leng a, chumi hma chuan Pathian zarah dam lohna te kan tawh loh han beisei ila, ka lo rin dan ang ngeiin a ti ta chat chat a. A neih sa zawng chu down payment ah hmang mai sela a theih lo mi a ka ti a. A tlem deuh va, scooty bawk chu ni se A neih sa ah sanga vel lek belh sak pawhin a tih theih mai ang a, bike chu a man a tam deuh tlat a, kan khawl ve hian kan tih sak hram mai dawn mi a ti leh a. A, hei leh chen kan khawih lo ve chang chang tawh a, kan khawl ve chhun hi chu khawih lo vang, hei hi chu nei lo angah kan inngaih thin kha theihtawp a insum chungin ka ti a. I sawi tum ka hrethiam alawm, mahse mamawh ve em a, Keini bak han ban tur ka nu ten an nei chuang si lo va, nei reng chuang a nei lo han intih kha nuam ka ti lo deuh mai a nia, min rul ve leh mai dawn tho bawk nen a ti leh chu ka insum thei tawh lo. Chutia tih ah chuan a scooty lei dawn tuma min hmansak pawh kha min pe leh chuang hleinem, tunah pawh min pe kher lo thei a, loan a rulh zui a ngai dawn leh nghal a, keini lam min rul tel tur chuan a theih pawh ka ring lo ka ti chhuak ta hlawl mai a. Tun hi kan pa chhungten kan pawisa an puk min rulh loh thu ka sawi chhuah vawi khatna a ni nghe nghe. A thaw deuh huai a, min chhang lawk lo hian a ngawi vang vang. I sawi dik alawm, rem i tih loh te chuan tih luih pawh ka tum chuang hleinem. Mahse, a mamawh ang chu kan nei ve tho si a, a mamawhna a sang bawk si nen han tihsak thei hram ila ka ti mai a nia. Naktukah kan theih loh thu ka hrilh mai ang, awki ngai reng hian a ti a. A in let a, a che zui tawh lo. Rem ka ti lo hrim hrim a nih bik loh chu. Kan lo call ve chang chang leh emergency thil tak meuh kan dah that ve a nih avangin khawih lo thei la ka ti mai a nih kha ka tih leh chuan ka hrethiam alawm, sawi a ngai tawh lo. Naktukah ka hrilh ang ka tih kha a mut dan ngai a mu chungin a ti a. A vin hauh lo nain hei leh chen lo innei ve tawh kan ni bawk a, sawi nawn tawh loh a fuh tih ka hrethiam. A hnar tlak tlak hnuah pawh ka la meng ta reng a, a chhungten mamawh an nei apianga pek zel duh a nih avangin tuna pek loh ka han duh ta hi hreawm a ti dawn tih chu ka hre reng. Mahse kan pe tam ve tawk tawh ka ti ve a, ka inthiam ve tlat. A naute pahnihin tunah chuan hna an thawk ve tawh a, sawrkar hna ni lo mahse thlahlawh nei an ni a, Zorami pawh a sumdawng ve reng a, amah a inenkawl thei. Thantei leh ka nu leh pa bak chawm hlawm an awm lo. In luah man an chawi bawk lo va. Chuti chungin damdawi man te, buhfai bek leina tur te, Thantei admission tur pawh kan la tum sak a ngai fo. Dawra an ba rulh sak chang pawh kan nei. A nu leh pa leh a unau te an ni a, kan tih sak thei a awm chuan kan tih tur pawh a ni ve reng. Mahse mamawh an neih reng rengin ka bulah an sawi ngai lo va, kan pa bulah an sawi a. A niin min hrilh leh ka hria a, min hrilh loh pawh a neih tho avangin a hnu daiha ka hriat chang pawh awm. Kan in lamah mo kan nei ve tho va, ka u nupui chhungte khan an in lama chaw ei tura an rawn sawm chang pawhin ka u hnenah zawk an rawn sawi thin. Mipa pali an pian hnua hmeichhe piang awm chhun leh naupang ber ka nih avangin min duat em em a, kan upa ber leh nupui nei hmasa ber phei hi chuan min duat zual a. Kei pawh a lakah ka pangchang bik em em bawk. Kan pa nen kan indan hnuah eng eng emaw min rawn tihsak chang an nei a. Ka ute ho zinga officer awm chhun a nih avangin ka nu leh pa ai pawhin mamawh ka neih chuan ka dil tam a. Laklawh thilah pawisa puk te ka dil ve zeuh zeuh bawk. Mahse ka u ni lovin a nupui zawk ka dil thin. A chhan chu ka u chuan a farnu ka nih avangin min tihsak ngei ngei dawn tih a chiang a, a nupui pawhin a hnial kher lo vang. A thawk chhuaktu zawk mah ni se, ka dil tur zawk chu ka u ni lovin a nupui a ni tih ka hria. I u dil la, keiin pawisa ka nei ve hleinem a lo ti thin a. Ai, nangman min lo hrilh sak mai rawh ka ti mai zel a. Ka pawisa puk lah pek loh ka nei ngai hek lo. Hetianga ka u nupui zawk thil ka dil thin ang hian kan pa chhungte hian keimah zawk min dil ka lo beisei ve thin a, a ni ve ta si lo hi eng emaw chan chuan ka ngaithiam lo thin. Mahse, thawk chhuaktu ka ni lo va, an u nupui mah ni ila kei min dil ngaiah an dah lo tihna a ni mai a, ka tih dan a tha ber tihna a ni chuang hleinem tiin ka inhnem a, thinrim rei thei lo tih takah ka lungawi ve leh mai zel bawk. Zanin pawh khan ka nuin a rawn biak chhan kha pawisa chungchang hi a nih ka ring a, Ruatpuia lo kal hmain a rawn sawi lawk sak a nih ka ring bawk. Tum dang ang bawkin kan pa bulah engkim an thlen leh ta tihna a ni a, ni dangah chuan lawm lo deuh chung pawhin ka hnial lui ngai lo va, tun tum erawh chu kan neih ve chhun chhun hi pek ka tum tawh lo bur. Kha zat kan tihsak tawh chungin englai mahin min fak duh ngai chuang lo va, Keimah lamin rem ka tum chang chang reng chungin kan pa ka zen nupui fel zia bak sawi tur an hre chuang lo. Chuvangin, kan pa in pek luih a tum pawhin eng pawh huamin ka hnial ang tiin ka inseh ruh ve ta tlat. Zingkarah thlan laih tur a awm avangin thlan lai turin kan pa kal a, a rawn haw veleh inbual sawk sawk a, chaw ei hnuah hna kal turin a chhuak nghal a, kan inbe mang lo. Pa tawng duh tak a ni lo ve hrim hrim a, a nau nen an inbe tawh em ka hre lo va, zawh pawh ka tum chuang lo. A awm danah pawisa puk tir ka phal lo avanga lawm lohna nei angin a awm lo nain tuk dang chu a ang chiah lo deuh niin ka hria a, ka ngaihbel mai mai pawh a ni ve thei tho bawk. Tlaia kan pa office ban hnuah ka nu leh pa an rawn lang hlul a, Pi Siami kan tlawh a, kan rawn peng kawi zawk a nih hi ka nuin a ti a. Thingpuiin in duh em ka tih chuan a tlai tawh deuh nain in tho mai la pawi lo ve, zan in inkhawm zan a ni lo bawk a, a hmanhmawh thlak hran hleinem ka pain a ti a. Thingpui ka chhuang a, kan pa te nen eng eng emaw sawiin an titi luam a. Chaw ei ve nghal ula thingpui pek pah hian ka ti a. Min chhum kep tawh awm si lo va, ni dangah zawk a ni mai. E, Mama, i nau kha i lo ngaihtuah sak thei dawn ta em? Nangmah bak chu han beisei tur a nei chuang mang si lo va, ka nu in a ti chhuak ta chat. Hlawh lak a la hla deuh va, bakah a duh tam ang reng deuh bawk nen, tun tum chu kan ti sak theih hmel loh. Indil thutah chuan keini ang tan a tam ve deuh va, amah pawh tukinah ka hrilh tawh kha kan pain a tih chuan ka lo thaw ru deuh huai a. A nu leh pa leh a unaute thil dil a pek loh vawikhatna a ni a, a rem ti lo tu keimah zawk ka lo ni bawk si nen nuam ka ti bik miah lo. Awhaw! Chuti chu a va beidawng dawn ve aw! Thantei lah engkim ti thei anga la ngai tlat che nia, i lo ngaihtuah sak leh ngei ngei turah ngaiin scooty nei turah a lo indah leh hmiah tawh mai a, a hlim nasa tawh khawp lehnghal a. Ka nuin a ti ta dap dap a. Han nghak deuh se la, tun tut tutah chuan tih dan ka hre mai bik lo kan pain a ti leh a. Nia, a nghah leh deuh a ngai anih chu, hlawh te han la phawt la, i ngaihtuah sak thei turah ngai ila, ka nu bawkin a ti leh a. Ka lo inseh ruh nasa viau. Ka awm ve reng lai pawha engmah min sawipui ve tumna an nei lo chu ka lo run em em mai. Hlawh pawh la ila, in luah man te, naupang fee te a ngai reng a pek ngai kan nia. Tunhnaiah chuan ka thei pawhin ka ring rih lo, kan pain a ti ve leh a. Rem ka tih loh avang khan tih luih a tum lo tih ka hrethiam. Ani chuan han intuak leh phawt se tha nih mai chu. Nang berin i theih miau si loh chuan a buaithlak dawn em mai. Thantei ka lei nat reuh mang e ka nuin a tih chuan ka pa zawkin, Nei thei lo, puiin neih kher tum tur a ni hleinem. Mama te tan pawh chhungkaw mamawh tam tak a awm a, a naute mamawh zawng zawng ngaihtuah sak vek sen a ni nang. Matei pawh veng thenawm atangin bus in a kal zel thei alawm a lo ti a. Ka mo tirh phat atang khan kan pa te inchhungah ka nu a lal hle tih ka hre daih tawh a. Ka pa hi chu ka nu tih ang ang a awm mai, pa tha mawl ve tawp leh mi pawi sawi lo tak a ni a. Ka nu a fin em avanga pasal ngam anga vantlangin an hriat loh mai mai a ni tih ka hre kar. Tun tumah pawh hian ka pa zawk hian ka mitmei a veng tih ka hai lo. Engmah danglamna nei lo angin kan lang na a, kan nupa inkar a zau ta du mai hian ka hria. Pawisa chungchang kan sawi leh ta lo va, kan pa awm danah pawh lungawi lohna engmah a lang lo. A sermon tur inbuatsaihin inah awm chang chuan room ah a inkhung deuh reng a, tum dangah pawh a sermon dawn chuan hetiang hian a ti thin tho nain tun tum chu min hel anga ngaihna ka nei a, ka lo phal lo ta kher kher kha inchhirna te ka nei ta that that. Saturday tlaiah ka u in min rawn tlawh a, kan fate chaw ei turin an in lamah hruai phei a. Room a ka va luh chuan kan pa in dawhkan te kilin a sermon tur bawk a lo en a, chhuak leh ta mai lovin khumah ka thu a, ka awm tih hrehawm pawhin a awm lo. Pa a pawisa kha ka lo ngaihtuah a, ka thut ngawih ren rawn hnuah ka ti chhuak deuh hlawl. Eng pawisa maw? Min rawn en zawk pah hian a ti a, a hawisawn leh nghal mai a. A awm dan chuan ka rilru nawm lohna kha thinrimna ah bawk a thlak leh chiang khawp mai. Ruatpuia pawisa puk tur bak eng pawisa nge ni anga? Bak hlak hian ka ti a, ka tho zui nghal a. E, ka kha maw? Kan ti sak thei lo va, ka hrilh chian viau tawh kha. Sawi nun tur a awm em ni? Nangmah a rawn dil leh ṭalh zawk che nge? A ni leh ni lo ang tak a rang deuh vat hian a ti a. Dil nang, englai mahin ka bulah an duh an sawi ngai hleinem. Ka awm ve reng pawhin ka remtihna lah ngai an ti ngai hleinem, ka ti ta hmak hmak a. Sawi loh chhan an nei te pawh niang chu a ti chiah chu ka sa chhuak vek thei. Enge chhan chu ni a? Aw khu lek lek hian ka ti a. Ka hre chuang nang. An sawi ngai loh chuan chhan a nei niang ka ti mai nih kha, ka rin dan a nih chu. Ngaiho hmel zet hian a ti leh a. Dawhkana Bible a dah a inzui leh nghal a. Ka thinrim lutuk chuan chum chawrh mai ka chak et et a. Eng ber nge ka sawi hmasak ang tiin ka ngaihtuah a. Nui, tha takin ka nu te pawh ka sawipui tawh tih hriat kha anni pawn an hrethiam reng. Bakah mamawh an dil ngai lo che tih pawh kha i ngaikawi laklawh mai mai a nih kha. Keiman ka hrilh zel tho che tih an hria a, i phalna lovin engmah kan ti lo tih te pawh an hria a nia. Tunah hi chuan inhauhna tur lo zawng lo phawt teh, inbuatsaih ka mamawh viau a nih hi. Amah bawkin awki dam ang reng tak hian a rawn ti leh a. Tawng tawh loin room atangin ka chhuak a, ka tawt lutuk chu ka puak keh thei mai dawnin ka inhria. Naupang ho an lo haw hma chuan ka be ta reng reng lo va, min biakna pawh a rawl tawk lek bakin ka chhang lo. Nidanga ka thinrim chang a, a awm dan thin ang bawkin ka thinrim tih hre lo ang maiin a awm leh mai a, min tlawn huam lo va, Min biak dan ngai rengin min be bawk. Inkhawm tur a chhuah hnuah ka thiannu kan innei a, ka besin min rawn call a. Ri lawng lawng chi tih takah a rawn ri leh nghal chel chul mai. Naupang school chawlh hunah zin ila kan pa nen kan lo sawi vel mai mai a, Kolkata vel te zuk thleng thla ila a rawn ti ham ham a. Nangni anga hausa kan nih ve loh hi i ti mak thei emai ka tih chuan i over thei emai a, i inren leh lutuk a, rethei emaw in ti tlat tawh nih kha min rawn ti a. Rethei lo emaw pawh in ti ila kan rethei tho alawm, kan ei ve tawk tawk chu nih hi ka tih leh chuan Arzeta kha lo nei zawk la chuan i duh hun hunah foreign i kal mai tur ania In pa aiin a chhe lo zawk fe bawk si. I chanchin lah hi min la zawt peih em em zui a, a pawi ngawt alawm a rawn ti pek a. I sawi ho emai a nui chungin ka tihsan a. Ka ti tak tak alawm. Nulat laia nula lak ve tak si. A chhe ber leh harsa ber i thlang tlat a. Keite chuan nawmsakna ka thlan chat mai hi fiamthu ti tak deuh hian a rawn ti leh bawrh bawrh a. Mahse thiani, i fel ka ti tawp che. I nulat laia an duat no ve zia che leh tuna insiam rem theih zia hi fak tlak i ni. Engpawh ni se kar thar lamah ka rawn leng ang a rawn ti leh a. Kan inbiakna kan tih tawp hnuah ngawi rengin ka thut ngaiin ka thu a. Ka thiannu nen kan dinhmun inthlauh tawh zia te ka ngaihtuah a. A sawi ang tak tak khan pasal ka neih hma chuan ka thawhchhuah pawh keimah pual a ni a, ka chhungten an mamawh hran lo. Duhzawng chu nei ve thei. Unaute duat rawn ka ni a, tunah erawh chuan pawisa rin reng rengin ka khawsa a, thawmhnaw duh zawng chu sawi loh, ei chauh zawng pawh ka ei tha ngam mang lo chu nia. Chutah in hrang chan hnuah pawh pasal chhungte tih lawm ngai reng ka la ni zui bawk. Ka nun hi a nuam thlawt lo tia ka ngaihtuah laiin thawk leh khatah mahni inkhawngaihna ka nei thut a, ka mittui a rawn tla teh ngawt a, chhuak deuh mai hian ka insut zui ta hlawp hlawp. Naupang ho an lo haw a, a hnu lawkah kan pa inkhawm bang a rawn haw ve leh a. A thiante pathumin inkhel en tumin a rawn zui haw bawk. Muhil thei lovin ka mu meng kar a, a rei hnuah phei chuan mu lovin lukham nghengin khumah ka thu a. Ka rilruah thil dang awm thei lovin kan in lama haw mai chakna in min luah khat tut tut a ni ber. Inthen hi ka lo la ngaihtuah ngai miah lova, zan in hi ka ngaihtuah hmasak ber a ni a. Kan pa nen inhauh buaina em em nei lo mah ila, hetiang renga khawsak hi ka tlin tawh lo niin ka inhria. Kan in lamah ka chhungten min ngai em em a, kum hei leh chen pasal neiin awm ve tawh mah ila, fanu neih chhun ka nih tlat avangin ka chhungte lakah ka hlutna a la ngai reng tih te ka ngaihtuah a. Inthen ila, ka fate hi chang vek bawk ila, ka nu leh pa ten ka eizawnna tur chu min ngaihtuah sak thei tho vang a, Tun ai hian kan harsa lo zawk ang tih thlengin ka ngaihtuah kai ta zel. Zung turin ka tho a, room a ka let leh chuan khuma ka pasal fanau te mutlar dal chu ka en vang vang a. Eng thil nge a nih pawh ka hriat loh hian na deuh maiin ka pumah tak hian a rawn su chawrh ang mai hian ka nghing deuh luaih a. Khuma mu mek ka pasal leh kan fate pawt then tura ka ngaihtuahna kha ngaihtuahna tha lo leh sual hnathawh a ni tih hi chiang em em mai hian ka ngaihtuahna a lo awm a, ka zawi hnawk mai hian ka hria. Pathian ni a ni a, chhung inkhawm kan neih lai chuan kan pa Bible chhiar mek chu ka en reng a. Mi pasal te anga palian leh hmeltha, hausa leh nupui fanau te duh duh pe thei a ni lo nain, ani aia chhungkaw tana pa nih tlin hi an awm thei bik lo tih chiang takin ka hria a. A unaute leh chhungte chungchangah pawh ka lamah a ṭan hneh zia te, a unaute leh a nu leh pa a hmangaih em em chunga ka remtih loh avanga engmah a pe lo tih te hi ka ngaihtuah hian lawm tur ka nih vei nen. Engtin nge a ni lo zawng zawnga ka ngaihtuah theih ni? Keimah hi ka lo sual ber zawk niin ka hria a. Kan pa in ngaihdamna chungchang leh chhungkaw pawimawhna naupang ho hriatthiam tur zawnga a sawi lai te chuan ka hnuk a ulh ṭun mai a. Kan fate pathum a changa min ti hlim a, min ti lungngai ṭhin tute chu ka en ṭhin a. Keimah ka inkhawngaih vang ngawt a, nu leh pa kar lova seilen tir tumna ka nei te kha ka inthiam lo ngawih ngawih. Pathianin kan enkawl tura min kawltir kan fate hlimna leh thlamuanna ber Kan chhungkua then darh duh tur khawp ngaihtuahna ka nei te kha ka indem a, ka inhaw tak zet tawh. A nu, ka kut i vuan lo ania, kan fate berin ka kut vuan chunga a rawn tih chuan ka phur zawk a, rang tak hian a kut ka vuan a. Ka sir lehlama ding kan pa chu ka en a, zawhna mitmeng hian min lo en a, ka nuih ringawt. A kut a rawn dah hnaih chu rang takin ka vuan a, a ngaihna hre lo hmel tak hian a thle zauh va, a tawngtai zui ta nghal a. Monday zingah Ruatpuia phur takin kan inah a rawn lut a, a u be lovin keimah zawk min rawn be nghal a. I va hma ve a, kan paina tih chuan hma loh chi nang, in nupa zarah bike ka la chhuah ve thei dawn a, but rei chi ni hleinem, hlim takin a ti a. Kan pa hawi buai lutuk chu ka lo nuih var var. Nizanah Ruatpuia ka bia a, a u nen cheng si hnih kan puk tir theih thur thu ka hrilh a. Emergency thil atan tak meuh a kan dah ve a nih thu leh a theih ang ang a min rulh ve a tul thu thlengin ka sawipui a. Kan pa ka rawn hauh lo nain a thin a rim ka ring lo va, ka rin ang ngeiin tunah hian hlim takin a nui ta mek chu nih hi. Inhauh chang awmin engemaw chang chuan pawisa vangin kan rilru te hah a, mihring kan nih tlat avangin ka pasal chhungte lakah lawm loh chang pawh ka nei thin. Mahse ka pasal leh ka fate ka neih chhun te an ni a, anni aia hlu hi khawvelah engmah ka nei lo. Buaina chu a lo la thleng leh thin ang. Chutih hunah chuan nupa hi kan invawn tlat a, kan ṭanrual chuan kan hneih theih loh tur khawpa buaina lian hi a thleng ngai lovang. Chhungkaw dang hausa zawk te awh vanga mahni inkhawngaihna neih te sual hnathawh a ni a. Ka tana pawimawh ber chu ka pasal nena kan din kan chhungkua hi a ni a, midang chhungkua awta buai mai mai tur ka ni lo. Rethei intih vanga inkhawngaih leh ka thinrim laia ka ngaihtuah ang khan kan in lamah haw pawh ni teh reng ila rei nuam ka ti tak tak lovang. Ka hahdamna leh ka nihna ang anga min pawm bertu Ka thlamuanna hmun ber chu ka pasal leh ka fate bulah a ni tlat a, thihna vanga kan inthen te a nih ngawt loh chuan ka neihchhun te nen kan inkar hi a chhiat ka phal ngai lovang. A tawp ta.